Pastor Chhawna inlarna buatsaihtu Vanchhuanga thenthumna hrilhfiahna thir hrui neitu khan khang thil zawng zawng awmzia kha hetiang hi a ni e, in ramah sawi rawh a ti a, pakhatna milu lianpui hmasa ber kha thudik leh diklo insiam felna tura tlangau a nih kha pahnihna Suvel bul anga ding in ram chhintu kha kawng dik a lo lan nan a nih kha. Kawng dik lang tur chu in hnamin a hmu thei tawh ang. Chhintu lakah khian a ni ta. A chung zawla kawng awm kha in hnam tan pek in ni ta. Pathumna. Tin, lungpui lo thlawk khan in rama thil A rel fel zawh tawh zia a hrilh a nih kha. A ding lam malsawmna eng kha en ngun rawh u. Kha kha chatuan lungpui. Israel-a lungpui a nih kha a ti a, palina. Tin, pindan atanga hnam sipai lo chhuak khan kawng an zawngin an phiat fai a nih kha. In hnam zawh tur kawng zawngtu an ni e a ti a, pangana. Tin, Thir hrui eng kha van khawnvar leh lei khawnvar a inzawm a nih kha. Chhim leh hmar leh chhak leh thlangin kawng an hmuh theih nan leh hnam sipaiin kawng an bo loh nan chhit en a nih kha. Lungpui lo thlawk kalna an hlauh lohna turin chhit a ni a, chiang takin an hmu thei ang a ti a. Dar rimawi a lo ri leh a. Lungpui thlawh luhna Kua atang khan ruai siamtu a lo chhuak a, kan ramah hian ruai kan lo siam a, ka lo fatu ve a, kan hnam hian a nghak hlel lutuk a, chu ruai chu a bawh baw ta nuaih mai a, chutih chhung chuan mi thenkhat an lo lungngaiin an beidawng a, thenkhat an lo tramchhawl hman a. Kan han siam leh thuai thuai a, chhim leh hmar chhak leh thlangah hian A thawl tawk chauhin kan kil ta mup mup mai a, lawmin kan ram chu a nui a, kan ram chu mawi tak mai hian a lang ruai mai a, bialia a insiam a, tin kraws puak keh lei lama tla ta phel hnih te kha a lo lang leh a, maicham pathumah a chang ta kha a ni a, pakhatna maicham hmasa ber chu Rorelna maicham a ni a, pahnihna, a dawttu chu finna maicham a ni a, pathumna, a hla ber chu malsawmna maicham a ni a. Heng te hi inhnamin in la kil vek ang. Rorelna maicham in kil hunah chuan chhak leh thlang rilru in inhre vek ang a. In lianin in te a hek ang a, in tein in lian a hek ang a. Chhak leh thlangah in tlan lawp lawp thin ang a, in hah em em thin ang. Mahsela, maicham chuan in ram tan thil tha a hlui ang che u, a ti a. Finna maicham inkil hunah chuan awm chin in hre lo vang a. In te hi kawt lam te, char lam in hawi tir ang a, thil tha sawitu an vang ang a. Thu tha tak pawh hi a chanve a dik leh thin lo vang. Naupangin sawi a hmet pherh ang mai in ni ang a, finna maicham chuan in hnam tan thu tak a hlui chhuak ang che u, chu chu ka pek tum che u chu a ni ang, a ti a. Tin, malsawmna maicham inkil hun saw, a ti a. Mitin kutah khawl thil tih theihna an bun fer fur mai a, leilet te a lo puitling a. Luipui leh luite hnarah in eng a ding a, khaw lian deuhah te chuan rangva in a tle sut mai a, khawpuiah chuan mihring hniak leh khawl hniak a inpawlh chuat mai a, inzang sak an intihhmuh ang a, mi hausa te An la inhliam ang, a ti a. Khaw lian deuh te hi a rawn ti lang a, hei hi a panna kawng a la hnim hle ang, a ti a. Khaw te deuh te hi a rawn ti lang a, heng te hi a panna kawng a la lian hle ang, te a ti a. Biakin lianpui te hi a rawn ti lang a, hei hi ka la luah ngai lo, te a ti a. Biakin te tak te te hi a rawn ti lang a, hei hi a tir ata ka luahpui a ni, te a ti a. Hotute lam dar rimawi a lo ri leh a, ka thinlung chu a lawmin a hlim a, ka khur chiam mai a. Kan hotunu chuan mi va chelh a, Lalpa, mi pui rawh, min kalsan suh tiin ka rum vak vak a. Nakinah chuan kan hotunu hnenah chuan, Mi kalsan tawh rawh le, ka lungphu a chawl dawn e ka ti a, mi kalsan ta a. Chumi a chin a ri vak lovah chuan kan ram hi a lo lang ta uar mai a. Kan ramah chuan tlang te te hi an rawn khalh chhuak chiam mai a, mipui zinga mi chu Tlang chungah chuan kan kaiin min hlangkai zung zung mai a, kei pawh chu mi han hlangkai ve nawlh mai a. Heng hian mipui hnenah thu an pe dawn a ni, a ti a. Chung tlang chu a han kal meuh chuan sai an lo ni ta hru vek mai a. Chumi zingah chuan sai pahnih lian bik hi a awm a, chungte chu mipuiin zui ngei ngei tur hi an ni a. Kan ram mipui hian An han chet sawn apiang mai hian an thlir thuap mai a, Sailian pakhat chu ka han en a, a pang hi a lo nget a, kan ram mipuite chuan i hmu har kan ti reng a ni, keini chu a chunga chuang khi kan en duh tawh hleinem, a sai chuanna nget khi kan en a, kan hmu a, zui tlak leh rin tlakah kan ngai tawh lo, Kan nget ve dah ange an lo ti mur mur mai a, kei pawh chuan ka lo en duh ta bik lo a, a chunga chuang ai chuan a chuanna sai nget chu a langsar ta tulh tulh a, a zuitute chu an tlem tulh tulh a. Tin, Sailian nget lova kha chu mipui zingah a kal ruau ruau thin a, mipuiin kawng an kian ruih ruih mai thin a, thu a pe zo va. Mipui rual tawkin a han intihniam a, mipui lawm chu kan ramah hian an au dur dur mai a, an phu luai luai mai a, lawmin an nui a. Tin, Sainget khan mipui lawm a hmuh chuan intihmawi a tum a, a nget lo kha a nger a, mipui an nui hluah hluah mai a. Tin, chu sai innger hmu duh ngawt a, mipui an awm lai chuan an thil ken an hlauh ta duai mai a, Lungpui ro chunga thu an ang ta a. Tin, thuneitu chuan, Kum sarih ka chawl ang, ka chawlh chhunga in ram awm dan tur chu hetiang hi a ni ang. Ui leh chinghne muhil hi en la, an ke an hnim reng ang hi an a ni a, a ti a. Tichuan, thuneitu chawlh chhung chuan mipui chuan an duh ber pawh an hre lo va, an duh loh ber pawh an hre ta lo va, kan ram chu A nghing dul dul mai a, mi an fin deuh leh an chunga chuang tur hi ka dik lo hi a chiar chuah mai a, ram chhungah chuan phenglawng ri dik lo ang mai hian a ri thluah mai a, mahse rorelna hrui chu a hmu thei te tan chuan Lalpan a pawt mar pung reng mai a, nakinah chuan rorelna chu a lo hniam ta em em mai a. Chumi lai chuan en diktu an tih chuan thu a rawn sawi a. Ka hruihrual vuan lo chu in tlak nak lovah in duh dan kha ka duh dan a ni lo tiin a au tuar tuar mai a. Hotu tam tak chu an tla zawih zawih mai a. Kil tin maiah chuan thu a hrang ta nuaih nuaih mai a. Chumi zawhah chuan hotu tla te chuan mualte te an siam a. A chungah chuan an finna maicham an hung a, chumi kil tur chuan mi an sawm a, an mi sawmte chuan an kil a, an han en chian chuan kil tlak niin an hre lo va, an tlansan leh thin a. Kan ramah chuan Lalpa maicham chu a ding luah mai a, maicham neitu chuan nang zawng khawi maicham mah saw. Kil suh a tir te a, ka hun saw kil rawh. Saw tak saw in ram dinhmun tur a ni. He maicham dik kiltu leh vuantute hi chu ka ta an ni. Nghing nghing mah sela an che lo vang, a ti a. Chu maicham chu hotu thenkhatin an vuan tlat mai a, mipuiin an pui tial tial a. An nghet tulh tulh a, tin, maicham dik lo kiltute chu an lo bo tial tial a. Kan ramah hian mipui kan lo inthen leh thin a, helam hi a dik a ni an ti a. Mipuiin an han zawh chuan kawng an bo leh thin a. Lalpa maicham dik kiltute zingah chuan mi pahnih chauh hian maicham dik chu an kilin ka hria a. Chu mite chu Lalpan finna a pe a, An maicham kil chuan Zoram hi thu a pe zel a, aw lianpui mai hi a lo ri a, Zoram mipui lungngai suh. Ka ta i ni. Josepha'n chan tha a chang a, Zoram lungngai suh. Ka maicham dik kiltute tan chuan lei rovah pawh ka hniak in hmu thei zel ang, a ti a. Darbu rimawi a lo ri leh a. In ram hi kawng pahnihin a hruai fo dawn a che u, a ti a. Kawng lian zawk hrulah chuan kawng lian ve fe hi a kal ve a. Kawng lian zawkah chuan sakawr lian tak hmairang hi a tlan zur zur mai a. Kha a hma zawnah khan tumah lo awm suh u, a pal thlu ang che u tiin Zoram Killi-a hriat ngei tur hian au aw a lo awm a. Nakinah chuan Lalpa chawisan tur chu hei hi a nih hi a ti a, no pali hi a rawn inhung chhuak a. Pakhatna chu vai finna no a ni a, pahnihna chu kan ram finna no a ni a, pathumna chu khawchhak finna no a ni a, palina chu khawthlang finna no a ni a. Khang no te kha ka dawhkanah a la inhung lut vek ang a, tuman an tibuai tawh lovang a ti a. Kawng te zawka awm te khan Tanpuitu no an nei ve lo a, an no neih chhun chu a baw leh rai thin a, a kawng zawhtute kha dang rovin an awm thin a, kawng an zawh pawhin a tawp leh mai thin a, kawngpui lam kha an ti buai fo mai a, tichuan Zoram chuan hri a lo vei ta a. Thu inchuhin mi chu an vei sup sup mai. Chinghnia leh ui muhilin an ke an hnim reng ang mai chuan anmahni ke chauh an en a, midang ke nghahna tur an hmu ta lo va. Chutiang thu sawi chuan kan ramah hian hamrik a lo ri chuah chuah mai a, chutih lai tak chuan sakawr hmairang kha a lo tlan leh a. Tukhaw tih din rual lovin a tlan tlang ta a, maicham dik tana no pali kha a inhawng a, a luang za ta a. Maicham dik vuantute chu tumahin an ti nghing zo ta lo va. Zoram chu her tlui mai hian a tum takah chuan a khalh ta ruau ruau mai a, rorelna maicham kha chu him takin a la awm luah mai a. Kum sarih a vei hnuah chuan malsawmna maicham kha A lo hnai tawh deuh a, kan ram chu a hlim a. Hlawhtlinna ke a ding ur mai a, mahse a kakpui a bal leh ta a. Chumi chhung chuan kan ram chu hnuchham thu ang mai hian a awm a. Nu tak leh pa tak zawngin kan vei huai huai mai a, tin kan ram chu hlawhtlinna tlangah a lawn ta a, a hlawhtling ta a. Tin a hlawhtlinna avang chuan Sakhaw tih danglamna a lo awm a, Kristian tak tak te chuan lungngaiin van Pathian an au va, leiah an bawk khup thuap mai a, tichuan harhna hnuhnung a lo thleng a. A neitu chuan, Sawmi hnuaiah saw chuan in hnam tawng hi a ngial ang an chuan in hmang tawh lovang, a ti a. Lalte ruang Lalho chanchin tur darbu rimawi a lo ri a, chung lam atang khian Lehkha chaih ang mai hian lehkha hi a lo tla chum chum mai a. Ka va chhar dawn a, lehkha neitu chuan i chan tur a awm lo tih hian ka hria a, tumahin chhar an tum mang lo va, lal leh hnam chawm tlem tein an chhar a, tumahin an ngaihsak mang lo va, a neitu chuan kha kha lalna lehkha a nih kha a ti a, chutah lal thenkhat leh mipui thenkhat chhar tum chu a makin an mak mai a. Lehkha neitu chuan a rei lo teah a chhar leh chhar lo kha ang khat in la ni dawn a ni a ti a. Chu veleh chuan thil bial pathum hi a lo lang ta kulh mai a. Chumi hmaah chuan Lalho chu incheina in ang lo pui pui hian an ding khup mai a. Thil bial neitu chuan Kap rawh u le, saw saw, Lalte Chanmari a nih saw a ti a, Lalho chuan Thal kan nei lo an ti a, a endiktu chuan Kha in neih kha a ti a, an awm atang chuan an han phawrh theuh ta a, an lo nei theuh mai ngei a, an han kap ta a. A bial lian ber fuh an tam ber a, a endiktu chuan A bial lian ber hi zawng sadai thiat lo a ni a ti a, Kan hnam hian a ngaithla thuap mai a, hetianga hmuhnawm leh ennawm hi kan ramah a la awm ngai lo an ti a, mipui an insul mur mur mai a. Bial hnihna pawh fuh an tam hle a, chu chu sadai thiat a ni. Hnam hian a ngaithla thuap zel a, a bial chung ber chu thisena siam a ni, a ti a. A vap kal mai a, pahnihin an fuh a, a indiktu chuan dan lovin inkap a, inkap tha leh vek ang, bial lian ber kaptu saw in tel tawh lo vang, bial khatna leh bial hnihna kaptu chauhin an kap tawh ang, a ti a. Lalrual chanve chu tawng thei lo an ni ta reng mai a, hun a han hawng leh a, kap ru a han ti a, an han kap leh a, bial hnihna an fuh leh ta ruih ruih a, thisena siam chu an fuh thei lo va, thal pahnih chuan tho fuh ang leka nghet lovin a fuh a, an thal chu a tla leh thuai mai a, A endiktu chuan bial hnihna chu sadai thiat chauh an ni a, an tel thei ta lo a ni, a ti a. Chanmari neitu chuan bial kha a chawisawn ta vu vu mai a, Zoram hian a en thuap mai a. Lalte ho hun hnihna en leh rawh, a ti a. Kan ram laiah hian tlang zum tak mai hi a lo ding luah mai a. A chhip zumah chuan sakei bak nei lianpui mai hi lawr tawn vun hian a bawk a, a en ngai hi a en leh vung vung thin a, tin a tlang bul vawng laiah chuan amah ang bawka siam sakei bak nei te te hi an ngir khup mai bawk a, tlang chhipa a lian ber nungchang chu an thlir thap mai a, nakinah chuan a lian ber kha a han then vun vun mai a, A ngho atang chuan chil thli ang mai hi a lo uai thla duah duah a, chu chu a te a te khan an han dawt thluah thluah mai a, a lo rei deuh a, a han then leh a, a te a te khan a chil thli kha han dawt leh an tum a, mahse ani chuan a lo seh ta mai a, a seh a seh mai a, lehlam lehlamah chuan a thing per pheng phung mai a, tlem te a seh bang a. Tawlh rual ru a han ti a, hlau em em chuan an intawlh rual sang sang mai a. Tin, tlang neitu chuan a seh bang tlem te chu hun reilo te mahni chaw ei leh rawh u a ti a. An thiante ruang chungah chuan tap chungin mahni inah mahni chaw ei turin an hawng ta a. A lian ber chu a nui vun vun mai a, Zoram hian a ngaithla thuap mai a, a reh vung vung mai a. Lalte hun thumna en leh rawh a ti a, tlang bulah chuan au thawm a lo chhuak a, mihang hmai fel tak mai hi a lo chhuak hlawl mai a, a kutah chuan Surei ang reng hi an pe a, kun deuh hian a tlan tan ta a, a kuta Surei chuan ramri hi a rin pawp pawp mai a, an ram ni ngai lo hi a rin lut teuh mai a, chumi lo tlan kir leh chuan tlang bula mipui kha a rawn su phel phawk mai a, a lehlam chu hnamchawm an ni a, a lehlam chu lalho an ni a, tin tlang neitu chuan sakawr thir barh ang reng hi a rawn vawrh lut a, mahni chan lam lam an vuan a, an insikaih ta chiam mai a, hnamchawm lam chuan lal lam chu an hnuk lut ta phiar mai a, tin tlang neitu chuan an nunna kha chu dek hauh suh u, an rawng kha ti danglam vek rawh u a ti a, lal ho thuam chu an hlih sak a, anmahni thuam ang an bel a. An hmel lan dan an ti danglam a, a rawng dang an hnawih a. Tin, tlang neitu chuan hnamchawm lam kut leh lal lam kut chu a hum kawp a, dawhkan pakhatah a nghat lut a. Tin, tlang neitu chuan chhim a hawi a, hmar a hawi a, chhak leh thlang a hawi a, a thupek chu kan ram hian a zawm ta mup mup mai a. Lalho chu kal dan an zirtir a, an kal bo zo ta a, tichuan ram thar nghakin kan ram chuan ruai a siam ta mup mup mai a. Heng thil ka hmuh lai hian chaw pawh ei hlei thei lo cher em em hian ni tlak sarah te hian ka ngaihtuah a, ka lung a leng em em thin a. Pipu thui taka uai ang hian ka inhria a, zin chhuah theih hlan hi ka nghak hlel em em mai thin a. Ka rum thin chu ram thlirin lo lang tur rammawi chu lungngaihna thleng fo thin hi hmangaihna in a hnem tiin ka zai a, ka fate chuan e chu ka pa a zai a tap leh ta an ti thin a, heng kawng pathum hi ka hmaah hian a lang rual mai thin a, engtia ti tur nge niang aw ti hian a ngaihna ka hre thin lo va. Puan darh loh theih a ni dawn si lo a, a khah hian ka khat tlat mai si a. Heng hun thum lo chhuak tur hi ka thinlungah hian chhum lo chhuak tur ang mai hi a ni a. A ngaihna hre lo chuan Pastor Chhuahkhama rawn turin ka kal ta a. Ani chuan i thusawi tur chu a lian em mai a, tawngtaiin dil leh rawh a lo ti a. Ka haw leh ta a, nakinah chuan sawi lo thei niin ka inhre si lo a. Ka rawn nawn leh a, ani chuan, Anih leh, lung inah hial pawh i la tang mai thei a, kha le ka tih hunah pawh i haw tur a ni lo tiraw? a lo ti leh a. A hnenah, Ni hnih ka cham a, ka cham chhungin ka sawi tur lian deuh deuh ka sawi a, ka haw leh ta a. Nakinah chuan ka thinlungah hian chhum lo chhuak tur ang mai hian A paia pai rual hi a ni ta lo mai a, mualah ka han sawi tan a, ka thusawi tur chu thin urna thu hlir ang hian ka hria a, mahse ka rilruah hian lung inah pawh mi luhpui ang a, mi chhuahpui leh ang tih hi a lo lian ta a, ka hmaah hian thir tum lianpui mai hi a lum buang buang mai a, a lo ling tulh tulh a, a ling chhuak ta vek a, khatiang khan Hlau lovin sawi la. Ka chhem a lang che, i la him ang a ti a. Dar rimawi a lo ri leh a. Ka thinlung a lawm a, enteh in rama kawng pathum i sawi tur chu tiin ka hria a. Thil kawng thum a lo lang rual mai a. Heng thil kawng thum te hi i sawi zawhah ram ruangah kan kal ang a, Mi zuitu turte chu ar notein a pui an zui ang hi a la ni ang. A thenin zan tam tak ei tur an sin ang a, a thenin zan tlemte ei tur an sin ang. Ruang hnihna i sawi hunah i luhna ngai loh pindanah ka hruai lut ang che nga, ka hruai chhuak leh thin ang che. Ka hniak zelah kal la, in rama no lian intu ten note an in ang a, lo en reng ang che. Tin, ruang pathumna thu i sawi hunah chuan ni chhuak lek lek angin in ramah a awm ang. Khawchhak lam chu Buikilek angin a kal ang a, khawthlang lam chu Bak angin a leh uai ang a, chhim leh hmar chu Nu lusun ang an ni ang a. An lawmna lungngaihah a chang ang a, an lungngaihna chu lawmnaah a chang leh thin ang, a ti a. Chumi hun lai chuan ram chantute tlem tein Pathian ngaiin dawhkan an kil a, Kha kha in nun mang an lai ber a ni ang tiin ka hria. Chutih lai chuan kan ram chu A hrisel lo em em mai a, nakinah chuan kan ramah chuan ni a lo chhuak ta uar mai a. Kan ram chu a hlimin a lawm ta a, a remna siamtute a pawl pawlin an kal dul dul mai a. Lalpa chawhlui kiltute chu hetiang hian an awm thin. Ti hian a au viah viah mai a, kiltin maiah hian Va tinrengin par an tlan ang mai hian kan ram chu a hlim a, khawdurin a la hliah leh ang che u anga, bo tawh suh u, a ti a. Ka thinlungah hian. Kha, ruang thum i sawi zo ta a, inhruk nan puan kan pe ang che tih hian ka hria a. Ka nun chauhna zawng zawng chu a reh a, ka hah a dam ta em em mai a, tin mipui chuan Lalte hun a kin ta tih hian kil tinah hian Tumphit an tum thluah mai a, nakin lawkah chuan kan ram duhzawng a lo danglam leh ta a, Lalte tan chahlui siam leh tum an lo awm leh ta a, tlangtin maiah chuan inthurual lohna chhum ang a lo zing leh ta a. Nakinah chuan enteh lungrem sei saw a ti a, bawrhsap in leh dak in inkar saw a lo lang zui mai a, chhuah lamah sawn insang a la ding ang a, tlak lamah sawn insang a la ding bawk ang. Tin, tlak lam insanga mite chu mupui insual tur angin an tin an chhuah reng ang a, ṭham tur an zawng ang a, tin, chhuah lam insanga mite erawh chuan Ka hnute tui an fawp ang a, an hah a dam zawk ang. Tin, tlak lam insanga mite chuan an mitin van lam en lovin lei lam a en zawk ang a, an buai hle thin ang. Chumi zingah chuan phir fapa pahnih ka nei a, an lo la piang ang a, in ram chelh dingtute an ni ang a, Ka mi ruat te an ni a tih ve leh chuan Aizawl lam a lo lang ta uar mai a. Kan hnam hlir mai hian rorelna an chang fuk mai a, hei ram thlirna ka pe che a nih hi a ti a. Chumi hnu ni tam fe ah chuan Serchhip kawnpuiah zuk au la, rangva in i la hmu ang a ti a. Kan ramah hian chak leh thlangah mitdel leh kebai Buk a lo ding fur hian ka lo hria a. Tin, Serchhip kawnpuia rangva in au chhuak tur chuan ka kal ta a. Lamlianah chuan zangpharin ka zuk au ta a. A lo chhuak ta si lo va, ka han au leh thin a. A reh vung vung mai si a, ka bei a dawng ta a. Ka rilruah hian thlina deuh mai a lo la tleh ang a, A la len chhuak anga i la hmu ang tih hian ka hria a, ka mit ngei hian a lem chu ka hmu si a. Hnang ka hlai a, per ngo kaiin kawtthler ka siam ta a, hei hi sawrkar veng lam. Tiin hnang chuan a kawtthler tur ka siam a, khawpanna lam chu damdawi veng tiin in lian bik ka siam a, lam lian dung chu bazar veng ka ti a, Thum an vawr mum mum mai a, nakinah chuan hemi pheiah hian kang mai a la hlauhawm ang a ti a. Chutia kawtthler ka siam zawh chuan ka han au leh a, a reh thuap mai a, ka hawng ta a. Kawt laiah chuan upa hi an lo thu khawm a, Khawiah nge i kal le? an lo ti a, kei chuan. Kawnpuiah rangva in ka zuk au chhuak dawn a, a chhuak duh si lo a ka ti a, anni chuan kan pastor hi a la harh lo a nih hi maw an ti sep sep a. Lunglei leh Serchhip tlang dungah hian Aizawl thlengin rangva in a lang nguai mai a, Biakin te hi rangva in a tle nguai mai bawk hian a lang a, kan ram hi kawng lian hian a vet muai mai a, mi an hlawhtling a, an au mur mur mai a, an kut leh ke ah hian khawl thil tih theihna an bun fur mai bawk a, mipui hi an insul mum mum mai a, ka bial fanna ah te hian ka han sawi thin a, Tumah lah chuan mi an ngaihsak pui mang thin si lo. Awle, he lehkhabu ziak hi a rei tawhin a ziak te a fiah lo em em mai a. Chumi a nih avang chuan chhiar fuh tawk loh leh tih dik tawk loh te pawh ka lo nei a ni maithei a. Hengah te hian in mi hriat thiamna ka rawn dil a ni.